he khovela hian minung khovel le mithi khovel indai dan na bang apan na lai bi ka oma chungzinga pakhat chu Thailand hi ani an thon thu ti vela chau thlahrang le ram huai hi a omlova mu an ni fawa an thoman shefawa anom ti shat na an nei fau bokani sarkar building pakhata security guard chuan hlimthla marble chhuata atol del chu a hmu a CCTV a han en chuan tuma a hmu le chuang lo film siam thin te chuan black magic lampang movie siam an tuma an shoot mek lai chuan a chang tu nu ber chu a che thei tat lo a taksa chu a ti che thei lawa mu thei lo thachak tak chuan a man bet lata a control tat ni na in sha jail tang pakhat chu a thoka cham lek awangin amu hil lai chu a har hlola pa pakhat korsen ha chuan a kut vot tak chuan a shoka alo rek maya heng hau zong hi thu thang le dot thuleng wak mai ani lawa atak nge ya thlengani baka Thailand a hian thi na hi an da sang lawa tharau lam ne na inzom na nei thil an kalpui reng thin reng boka mithi to ne na in nei na te black magic te in thoi na ti ang reng te hi an tradition a bet tlat mai ani lawa thilpoi mole chul em ani Thai thlahrang movie te hi khovela chuan a hlauhawm ber pol ania shutter ti te alone ti te pimak ti te kha munom boxi hlauhawm boxi an ni a kan en cheu to in arinom man lai changa anram hoi thon thular em tun lai dewa an ron siam tharani a movie satlia ani lawa an thlahrang thon thu tak an ni a Thai ram hoi film te a hmu noma engemoria wa hlauhawm na an nei bik chan hi chen kha chuan atak em wang ani thu an soi china film tam tak hi an chedong ni in an soi chin boka tharau tak in a shan khung chin crew member ten an shoot na a ton an nei fawa a chan soi thei lo hian accident a thleng ringa mangchhia ten a ti buai thul ngai tha mai tur chuan a mak thin lutuka The Promise ti movie te kha atak taka in chhong siang be chana an siam ania an shoot la hian crew member te chuan thil tam tak an tonga an rilru le taksa po a chau pha hle ani Art of Devil ti te kha Thai black magic khovel an ron tar lan na ni a ma se mi chen kha chuan anin thoi na kha atak ma a ena she om thu an soi nge ani Thai culture hian thlahrang a om ti an pom mai ni lovin an culture an la luta ati chena turin san praphum tharau in hi an in kota te an sumdon na hmun kota te sarkar building kota te an siam china temple te chi ani de umaya an mani veng him tu tharau an oman ring china chung an mani veng him tu tharau tan chuan san praphum a hian eitur an hlan china ti chuan tharau chu an tilom thin ni in an ngai ma se chu thil chu ngai poimo lo ta se engthil nge thlengang tharau thin rim hi chi shangin an ron in lan china phun ser thom te kepen thom te lim tharap om tak te in an in lana sumdong mi chuan san praphum hi an ngai tha a eituran hlan lawani vai chuan voile khata an sumdon na atla che thu thin ni in an soya chen khat thung chuan chi shangin tharau thin rim na chu an tong bo china an bung ruam mania che son ringot te kongka in khar le chhoi chin te an tong chin an thil chin du omlem lo tak pakha chu mi thi to tharau in nei tirania minung ne nanin nei tir chin nupui pasal nei man lawa thi te tharau cholha dam tir na atana an ti chinania nupui pasal an nei tir chuan an tha minung khovela wa kwal to lovin thamong takina cholha dam thei an be seiwang ani chen kha chuan heng nupui pasal nei man lawa thi te tharau hi kholaya an wa kwal an mu thin ni nan soya thi nuwa po an kop pui tur an zong reng thin nu le pa chen khat an fa nula tlangwal chan ten an hmangai na lan tir nan le an tan an ti sak thei nu nung ber ni anga in hetiang in nei na hi an buat sai china chen kha chuan hetiang nupui pasal nei man lo te thla hian ati buai chin ni nan soya nei turin an ngen chin Thailand na ikala Suvarna Bhumi a ichumani chuan mipui tamin zimur mur ma se airport tun lai le changkar tak
lun tak boxi hian thuruk du omlo taka pai ve renga he airport hi Thailand a chuan mun hrang lar berte zingami ani kum enge moza chung chu mi khwal le helai hmuna hna thok te chuan hlimthla an hmu thu an soi fo to a hlimthla mang ringot hian a hrang lova kar che zualte thlawna khawl chiang lo ti te a chan soi tur em om lovin a thlengzing em chen khat chuan mi thi to thlarau la chawl ha dam theilo airport ala chambang te thil thlen tir ani an ring thin thil pa ngai lo thleng chu anasa talu tuka tharau not kyang turin pui thiam som kwa pakwa lai chuan he airport a hian ram huai hno chwa na an lo thok to a ram dang shat pui si lavin he airport hi an lo buai pui ve na sa to ani he airport hrang hi amak em chan lava a chan chu thlan hlui chunga sakani wang ni in thlan chunga in sak chu buai na chaw chwa na dik takani thu an choi thina he airport a hian nikal ve ani chuan I hmu thei lo thil dang kha ikyanga an lo om ve reng mai thei ani thu nei to sang berber te omna hmun po thlashang te hian an zwa chuang lo Italian Gothic style an sak sarkar building po hian beisei aya thim thuru kaneya he inzau pui chunga staff member te hian soi neu nevan nei thina mu thei si lo thlashang na tho sang an tong thina light phezuk zuk thin te o te an shi thina until chen khat ama ina ron chele ringot chin boka hallway a dal thalang liana chen khat chuan hlimthla an mu thina ataka mu turom lo ma se dal thalanga anin en changin alo lang thin ni an soi Prime Minister Prem Tinsulanonda po imzan tlai to taka thlashang hlimthla hi a mu thin ni na soya garta po hian tunan nei ve nual ani kongka te hi ama ina ronin hongle ringot thina mu thei lo ku chuan an uniform ate aron po thina room ruwa ka chang hian chong tho man she fo bok chen kha chuan sarkar official boral ta te tha ani an ringa an thi hnuwa po an dam lai an na an la thok chun zom zel ani an ring ani Thailand a hmun hrang na sa tia an soilar deuh pakhat dang le chu Crime Suppression Division Jail Cell hi ani a jail tang te chuan mi pa pakhat korsen hatha an hmu thu an soi thin chu thla chu ngoi hle a ding lai an hmu thina an hmu lai reng chuan borwa ka tham ral le thin chen khat chuan jail chunga thi jail tang pakhat thla ani an ringa guard te po zana chuan amalin an duty ngam ngai lova jail tang te po an mu dona pa ngai ve ka mu si kha jing an tho in an taksa a hian hia na thla te dukte alo om ringot thina mu theilo chuan a be thin ni in an soi jail tang pakhat chu zan rea a thok tha theilo awangin amutui lai har hlula a han hoi chhuaka a chung zona chuan pa pakhat korsen ha hian alo chuk mel runa amit chu a koveka rap om tak hian a then thu boka a hlau lutuk chu a che chuak waka thapo chu a bo chhun zom vele mai atuk zinga chu jail tang chuan a ngonga kutthla a hmu a tue mu chuan a mut thil hlanin a rek nge ani mase chu mi zana chuan tu ma sel chunga an ron lut silava makati in a hlau hle Southeast Asia a hian thlashang lo om tak tak chanchin atama an lan dan le an shan dan po chi sang a oma lubung thlok krasuan ti mai chanchin te hi thai thlashang thon thuwa mai po ni lo ram sang in an neya Cambodia a chuan Afantia Philippines a chuan Mananagalan ti thunga he thara hi meiche an chedong tha zana asase tur zong tura wak chhuak thina ni a ti chuan prit a om le a hetiang de hi Japan point an neya gaki an ti thunga China a chuan egui an ti a India a chuan preta an ti boka ram sang in hetiang thlashang inang tak tak hi kan nei lain Thailand hi chuan an mani pal bik thlashang danglam bik deuh an neya chu chu meina kani lady nak ti po in a soi theya pima kha Mizoram a po alar emema kan she chawin aringoma kha lady nak chanchin be chana an siamani menak chanchin hi kumtam takan lawin hlan chhong to a Thailand thlashang a chuan alar ber pol ani a pimak chau po ni lo film sang a
me nak hi an lo tel to china nak hi nu mel thatak ni in amangai ma pasal nen thi na nun rong chuan a chen shanga a pasal in do na ma chon tura a thang bawhlanin nawa shin na lama aboral hlaumaya a pasal lo ki le chuan anu puya boral to ti hi a shelo anu pui chuan a lo ngak ring china a pasal lo ho hi hlim takin a lo loma ma se thil dik che lo om khomi te chuan thu dik chu an sheveka anu pui hi a thi to ti an shia a pasalero in a la shelo nakina pasal a hmangai na chu a thuk lu tuka thi na po chuan a chen shang thei lo ani a thei angare a pasal bula chuan chena engma thleng lo ang mai chuan om atum china ma se zan kha chu thil ban tuma abana ti seivak lai chu a pasal chuan a mufu pala anu pui chu a thi to a ram hwaya ni ti a sha chwa chuan lau takina tlan chha chana chuwang chuan na ki tharau chu a thin rim em maya a pasal ne na a thi to thu lo shil thin tu te ram hwai mai ani thu lo shil ru thin tu te kha a that veka a thin rim na chu an khomi te chunga chuan alan tira a ti chai chin ani tun thleng hian bangkok ka na ki mai cham hi ala om renga e tur te an hlan china a hnena hian mal som na te an dil china an ma ni ti chai lo tur te in an ngen chin thlasang ni cha si lo thil siam mak dang dai lo om ve shim hi anom ve boka kratang ang chi te hi thil mak dang lam tak an ni a chuna chuan mihring pa ngai angin an langa zana chuan anin thlak dang lam chin an taksa chu dark magic tattoo ina khata an hmel chu a chen tho boka thangra pahnih chu thla anga hmangin zana an thlok kwal chin mita hmutu te chuan ram hwai sual hmel tak an ni a thingkung sang tak tak atangin mi an lo thliru kar chin khwazin mania kalte hi an lo ve chin ni in an soya mumi alo ma se engtine motak hian anom ve ti shiatna an nei chin ani Swedish papakhat chu Bangkoka an building sang saklaya a in ok luma sathon unique tower hi chhong somli pakwa laya sang ani a ahun la chuan ma son na le changkan na lan tir na pakhat ani mase kumsang khat zakwa somkwa pasari khan sumlama boina an to awangin an sak chhun zom theilawa ti chuan sak zo lo dingruwa to si in kalsan ani a mi po in an she chhun zom ringlo hetia sak chhun zom lawa an kalsan awang hian thuthang le soine unawa om chawa a chen chuan than mual hlui chunga sak ania chuwang chuan an sak laklo lain ti boy tu an nei china an sa chhun zom theilo ang te in an soya tharau lung oi lo te hian he building hi an chen chil ni in an soi chin he building a lut ngam te hi chuan ton mak tak tak an nei china phun ser ri te hlim thla te an mu china a bawrak te hi a hlau omru riau chin ni in an soya he building a tharau chambang te hian chiat na an thlen theya thi na thlengin an thlen thei ni in an soya kumsang ni sompali khan Swedish khwajin chu chhong somli pathum na a in ok hlum ringot boka he hian a building min chiat na chu aron bel cha a he tharau swal not bautur hian vengmi te chuan a building bula hian tharau te mai cham an buat saya e tur te thil chi sang an hlan chin ma se hemi nu po hian ghost hunter ti te urban explorer ti te velin he building hi an latlo fawa ton neu soi tur an nei ve chin chen khat phei chuan chu building chunga anom lai chau ni lo an chwa san nu thleng po in om nuam lovin anom china mun changkang le mi hip tura an duan kha tuna chuan Thailand a hmun hrang na saber te zinga mi angin a hminga thang to ani Thai folklore vela thlasang chi lo ber mai chu phi tai hong an ti hi ani a he hi rap thak tak le diglo taka thi te thla an ni chin accident le twal thi le phatsan na awanga thi ti vel tha chol theilo chu a sang chhun zom chin phubalak nge tumin an thla chu khovela an chambang china an lan dana rap omin andang em china an hmela po thin rim na in an khatti a sha thei heng kharau te hi an thi na hmuna an sang tlang puya an mani thattu te emo
an thi chan te chunga phubala kan tum chin ashinga shanin an soi salem lava ma se damlo na satakte van doi na te le thi na thlengin an thlen tir the phi tai hong ho hi zana an hlauhawm zual bika hetiang ho kha a sham na ni a an sha chu pumpilan tum sham thin ani samut prakan laili taka bangpu shoe factory ro santo a oma he building po hian thon thudu omlo takane industry lun le hlo tling tak ni chin chu tuna chuan hmun sang na sa jinga soitelani to a he hmun hi tharau do omlo tak ten an chen chila alut ngam po tlem te chawan ni he factory a hian air compressor chiang lo apo awangin a hna thok tam takin nun na an chana na taka in hliam tam taka nombok chiat na thleng theng hilin a nei tu chuan asum don na chu chhunzo matuma factory chu a hong thale a ma se a hna thok mi hnunga bang thin te chuan thil ton mak tak an nei thina he hmuna hna lo thok to thin thita te thla chuan a chen chil chhunzo mani an hlau thin em awangin an bang zela na thok ngam reng anom tak lawa chuan an sum don na po chu atla che thuaya chutia an sum don na atlak chiat vek awang chuan a nei tu pa po chuan factory chhunge ya chuan ama nun na ala a tun thleng hian factory building chu ala dinga ma se mi te chi ron mai ani to veng mi te chuan a che vel boruak uap chur te chu an soi thina thil kangri manam rum reng thina zana chuan hlataka changa na tual cherry ang hi a khok rum thin bok tun thleng hian kal hnai ngam po anom manglava van doi na tok thla te hian ala chen chil reng ani aram moina phena hian Thailand hian du omlo na riawa neya chu an black magic chin thin hi ani tuna chuan atam to lem lo na a theinghil chu ala ni chuang lo chung black magic zinga pakhat chu lukro kan ti hi ani a naw sen thi to te thakim lava piang thi zui te le nu in an du lava an ti tlak te ruak mangin chan thil ti thei takan siam china he hian hausak na te thil ti theina te akeng tel ni in an ngaya ma se amana do chin hetiang thil siam kol tu te hi thamuang in anom ngai lava zana chapri te an she china thimzinga mu theilo kuthiana khoi chin boka chen khat chuan heng naw sen chanlen na hun le khovel eng mu na hun nei ve lo te tha hi a chol ve theilawa hetiang zong hian an cheta thin ni in an soi hetiang thil hi tuna chuan phalani to lawa ma se an ching thin nge ya a chan chin po hi a dai thei to lawa chen khat chuan a rukin tun thleng po hian an la ching ni in an soi bokani pui thuna an la thu tak emema chu wang chuan mi thi an vui te po hian an uluk thei emema an thla wak vai lawa thamuang taka an chol theinan hun ser che shang in an thla thin mi an vui na hmuna hian dar thlalang a om an du lawa a om poin an khu vek thina mi thi tharau hian ama le ama dar thlanga a in mu ani chuan dar thlalang chunga a thla atang thin ni in an ngai mi thi chung te chuan tharau khovela hak turan nei theinan an thom hno te an hal tel thina hak turan nei lo ani chuan an thla alo kir le anga le an wak vai don nia an ngai wang ani ma se hetiang ani chung hian chen khat chuan khovel hi an chwa san thei tlat lo Thailand hi ramoi emem chotui tak nei an ni a cheng te po an moi nan nal emema chuti rualin thim na le thil makin alu averenga mun shanga thla te hi an la om ve renga chen kha chuan thon thu angin an ngai thalia mai maya inti China atana anin shil chon mai anga an ngaya ma se a mutu te le a shetu te chuan thu di ka ni ti an sha a tharau te hian mi an thli renga zanre taka uluk devin ngai thala an thom tal chu isheve mai theyani ole tunjuma tan chuan khati zong kha ani le ri phota minlo ngai thak saka wangin kalom emema ka video te ingai na zong ani chuan khongai takin ka channel hi minlo subscribe sak vela video lo chuak le zel tur te po minlo ngai chan sak zel don nia